Changtupa Season 2 Bung hnihna Ziaktu Remsiali Sunflower Ka mut rualin ka phone ka en a, Sangsangi message a lo awm va va. Naktuk kha rawn kal ngei ngei ang che a rawn ti a, ka ke zia deuh chuan kal ve pawh pawi lo, college chawlh a ni tho va, kal turin min duh emai ka kal loh chuan a thinrim leh ang. Kristona te in lam lo zawk kan thenawm te in zan beng chhen em avangin ka muhil lawk thei lo a. Rawn luah hmat an tum avangin tlaivar dawn ten hna an thawk a, thawm an dim ngai bawk si lo, a hnaih deuh a awm te kan phun reng mai. Dar thum dawnah inhnuaiah thawm ka hria a, ka pa lo haw ve chiah nih ka ring. Ka naute pawh an reh thap tawh a, khumah muhil thei loin ka tal ka tal ringawt. A tawp a tawpah ka tho chhuak a, ka tukverh bawk chu ka hawng leh. Kristona awm ka rin rilruk nen a awm miah lo. Van chu a thiang kuk a, arsi erawh a lang lo. Thlifim a rawn thaw leh thin a, han ngaih ber tur nei si lo chuan lung a leng ve veng veng thei mai. Thawm a awm lo a, suangtuahna vah kual tir nan zan duhthusam a ni. Ziak mi leh miril mite tan ka awhpui riau mai. In a kang, tih ri in min ti harh zawk a, ka in beng tho rang hle. Meng mang lo in ka hawi kual a, ni a lo chhuak un tawh. Lalruatlu, a tul lo lutuk rawn lut nghal rawh u, ka nu in a tih ri ka hre leh a, ka tho ta vat. Ka mawng chu a rawl hle a, ka ke erawh a rawl ve tho na in hman harsa ni lo. Hmai pawh phih lo in inhnuai ah ka chhuk a, pawn atangin ka nu rawn lut ve chiah. I naute kha va um teh a tih chuan ka en phawk ang reng hle a. Kristona te garage a kang a, reels kan siam dawn tiin camera stand nen an tlan chhuak a rawn tih leh takah chuan hmanhmawh deuhin ka tlan chhuak a. Kristona te in lam ka pan vat. Meikhaw zam ka hmu nghal a, hlauhthawnna in min man avangin ka tlan hlawk hlawk. Aaron! Alex! tiin ka au a, min chhang lo. Abigail, kha lamah khan kal suh, Kristona pa pa rorelana rawn tih pawh chu ngaihsak loin ka naute ho ko chung chuan an inhnuai lam deuh chu ka va pan a, an awm lo reng reng. Albert, khawngain awm? tiin garage kanna lam chu ka pan thla a, mei a alh nasat em avang chuan ka chho leh thuai thung. Pa, phir pathum te i lo hmu em? Pa rorela ding en chung chuan ka ti a, pawn lam a kawk zauh. A kawhna lam hmanhmawh deuhin ka pan phei a, Phir pathum te chu ka hmu nghal. Garage kang zawnah chuan an pathumin an lo lam a, mipa pakhatin camera lo ken sak bawk. Thinrim deuhin ka pan phei a, hnung lam an hawi lai taka an hma ka va ding chu min nam sawn nghal rawk rawk. Tih fuh har asin, a i va han hne awm tak, Alexa chuan vin deuhin min lo ti. Zawk zamah cheu chuan Vanal Remruat, mawlah pawh hian a chin tawk a awm, thenawmte in kan lai a lo lam kha in zak em? Ka ti khar khar. Kan tih kan pawh ni hlei lo, a bulah kan lam a ni mai lawm, a bul atangin tih that leh vek a ngai dawn a nih kha, Albert-a'n a rawn ti a, ka melh rum hle tawh. Kan ti tha ngun asin le, camera man tur harsa deuhin kan hmu ve tawk tawk a, i rawn ti flop vek, Lalruat dik, Aaron-a'n a tih chuan ka thin a rim tawh hle. Tinge tiang hian in mawl bik em em le? ka ti tlawk tlawk a. Khawvel hmasawn naina ken tel thil hi mawl vang a ni lo, kalsawn teh, kang an ṭhelh zo hman tak ngial dawn, tiin Alexa bawkin min rawn nam sawn a, ka thaw hak tawh. Ṭhianpa, rei lo te, minute nga vel chiah min lo ken sak leh aw, kan post hunah i hming kan dah tel ve dawn a nia, tiin an camera man an tih pa lamah Arona chu tlan phei a, phone chu chhuhsakin a hmet zauh zauh a, pe lehin a unaupa te bulah phei leh. An camera man lah chu a hmai a khem nuai a, a tum deuh bur bawk. A kut lehlamin phone chu keng a, a nin hmel tawh hle bawk. One, two, three, ready tiin phir pathum te chuan mawng an sawi zawh zawh a. Alberta leh Arona hnung lam an hawi laiin a laia ding Alexa chu hma lam a rawn hawi a. A sira mite pahnihin zawi muangin mawng an sawi laiin Alexa erawh chuan rang deuhin a sawi za za a. Hnung lama hawi ve leh a sira miten hma lam an rawn hawi ve leh an mawng an sawi dan mawlh chu hahthlak hian camera man pawh chu a tum reng thei tawh bik lo, a rawn nui chhuak hawk a, kei pawh chu ti tho. Phir pathum te lah chuan kan nui tih pawh hria angin an awm lo, an thil tih laiah chuan rilru an pe ngawih ngawih mai a ni. A tawpah chhuatah an han tlu dual a, music a tawp ve leh Arona chuan camera kengtu lam a pan nghal a, an lam chu en aniang a nui vur vur. Ehe bro, i va han la thiam em em, a nih dan tur dik takin a ni zaih mai, kan pawlah lo tel ve la, Hlawh pawh kan nei thlap, Aaron-a'n chu pa kuah that that pahin a ti a, chu pa chu a lo inla hrang rang hle. In lam zawh chuan rawn phei nghal rawh u, ka tih pawh chu an ngaihsak lo. Phone chu an bih thap a, a lak thiam dan tih vel ngawt chuan sawi. Duhsak a mawle, nizanah chhuah kan phal lo a, a rui thinrimin tiang sawn a ti nih saw. Tihna lam chu ka hawi vat a, ka pa leh Kristona pa an lo ni. Kristona hmingpum hi Kristawn duhsak bik a ni a, phir pathumte kalsanin ka pa te lam chu ka pan vat. Garage kang an ṭhelh lai chu an thlir dun ran mai. NCC home ah hmelhriat ka nei asin, in dah duh chuan ka lo biak sak ang che u, mite pawh hian an fak viau a nia. Ka pa in a tih laiin a bulah ka ding reng tawh. A nu hian a lainat leh thin a, home a han dah em hi chu. Mahse, a nun a sim duh ngang si lo a, tiang tih duhna rilru neih tawh phei chuan home a dah mai pawh pawi ka ti tawh lo. Chhan tlak pawh hi awm tawh ngut ange maw? Pa rorel-an a lo ti ve leh a, ka rilru lo hah ve hle ringawt. Bawihte, va phei rawh, chaw ei har lo tiang u. Ka paina te vangin phir pathum te pawh ko tawh lem loin kan in lam ka pan a, ka nu chawhmeh siam rim ka hriat vang chuan rang deuhin ka tlan lut. Nu, enge kan hmeh tur kha? tiin phur tawkin a bulah ka va kal a, a thil kan ka hmu chu ka ril a ṭam nghal rawih rawih thei. Khawngei naute chu pawi an va khawih leh hman em? Tiin min lo zawt a, thla an lak thu hrilh ve maiin hmai ka phih. Sangsangi thiannu in entirna kal ka dil pah bawk. Nimin a in kalpui tawh emaw ka tia, tlai lamah i pute inah chaw kan ei khawm dawn a, in kal pawn haw har a theih miah loh, in siam sa vek la, i pute inah i rawn tlang nghal mai dawn a nia, a ti zung zung a, a phal thu Sangsangi ka lo hrilh ve mek bawk. Kan rawn lam ang che, a tih vangin ka chhang let lo a, chaw ei ka siam nghal der. Thenawmte pawn rawn insawn lut tawh dawn a nih saw, rin aiin an inpeih hma, thleng sil pahin ka nu in a ti a, va pan pheiin ka va bih ve dak dak. In inhmel hriat sa mi? ka tih lah chuan, Hriat loh ten i tet lai phei chuan an awm nasa thei lutuk che, an insak dawn vangin hmun dangah an awm rih mai mai lawm, a ti a. Ka nu hi chu a vin ve thei ngawt mai, amah chuan tawng pangaiin a tawng emaw ti hrim hrim ang. Chu an peih har e, ka tet laiin sak an tum a nia, ni kum chiah khan an sa tan a, tunah an luah lut chauh a, kum tam tak an awm loh chu ka ti ve niah niah, hrethiam ve ta mai che a ti ta daih a, a sawi sual tih hre lo der hmak, humm. An insawnna chu rei tawh, rawn let leh tumin an chhuak a, an va thang rei phian a nih kha, an sak tirh ngaihtuah chuan an rawn insawn lut hma a ti leh a, ka lo bu ringawt. Vawiin chu va puih ve te pawh tha, i pu te in ka phei hmain ka va pui ve zawk ang. Inpuih bawm te hi kan that chhe tawh hlawm lutuk a, tute pawh kan inla hrang vek emaw tih tur a ni. Tiang chuan thenawm nei a har, inbiak te hi peih tur. Thil ho deuh deuh pawh ni se zawhna te hi han inzawt deuh reng hlawm ila, kan innel hma nge nge, inlak hran tlat hian thatna nei lo, a ti leh duah a. Chhang loin ka pa te ka va ko a, phir pathum te nen an rawn inzui phei duah duah. In kut kha fai lutukin silang che u, thenawmte chhiat tawh laia lo va sa hawk kha thil tul lo ber a nih kha. I pa pawh i va thelhpui ve dawn a niang chu ka lo tia, kut hnung suiin i lo titi leh mai mai bawk sia, a awm lo thei lutuk, thil ho te te pawh ni se inpuih bawm a tha ngai. Ka pa te lo luh rualin ka nun a ti leh hlak hlak a, chhang loin kan ngawi deuh thap. A, ka phei ve te kha chuan an lo ṭhelh zo thawkhat tawh. Krista pa nen thil pawimawh kan sawi leh ta si a, ka va tel duh tawh lo law law lawm. Dam dapin ka pan a ti thung. Rorela pawh chu a au rin nen nen a kang han thlir mai mai a ti leh hmak a, kan inmelh ralh ralh hlawm. Ei ang u, a tlai zel dawn. Ka pan a tih leh takah chuan dawhkan kan kil a, phir pathum te rawn thu tur chu In thil lak hnawk chu han dah fel ula, in kut sil phawt rawh u, naupang chhia pawhin ni tawh lo, sawi chawp vek hian nung lo teh u, a ti leh a. Phir pathum te chuan ner nungin an camera stand tih ang reng an dah fel a, kut an sil hnuah tum varin an rawn thu. Bawihtei pawh kal har lutuk suh, i u si zeti te pui an ngai dawn a, keini pawh kal har lo ila tha ang. Ka pan a ti leh dap dap. Sangsangi thiannu ka in entir pui lawk ang a, kan zawh ve leh ka lo tlang ve ang ka tih chuan a lo bu ve mai. Alexa bungrua pawh hi keng phei nghal vek ila tha ang, ka pa te in atangin a hnai tho va, va let leh ting tang ai chuan in keng phei vek ila a tih chi zawk ang, ka pa bawkin a ti leh a, kan chhang lem lo. Chaw eina kan tih fel zuah inchungah ka chho a, ka insiam zung zung. Tunlai chu ka cher zual lutuk a, ka thawmhnaw pawh ka thawl deuh vek tawh. Sangsangi ka call leh te te a, an rawn thlen tep tawh thu sawi vangin ka hmaiah makeup ka hnawih vat vat. Khawi hmunah pawh chhuak dawn ila makeup tel lo chuan ka kawn hi a fi thei lo thin. Nasa deuhin ka inhnawih ngai hran lo na a, call kim ve tak ka ni. Inchei peih mi hrim hrim ka ni ve a, awm mai mai aiah te hian mit line te ka zir thin. Hmeichhia ah chuan makeup hi a bet tel ka ti ve tlat, mipa pawn an hmang ania, hman hi ka tim eih lo. Makeup vangin a hmeltha, min tih pawh hi ka haw lo. Hmel ti tha tu ni miau a, chuvang chuan ka ngaina. Makeup tel lo a hmelchhiat ai chuan makeup hmang chunga hmelthat thlangtute zingah ka tel ka ring. Makeup hmang lo te ai chuan a hmang thin te bawk hi kan langsarin hmeltha tih kan hlawh tam zawk nge nge. Hnial duh chuan min hnial se, ka ngaihdan nghet tak a ni ve tlat. Darthlalangah ka in en a, zahpui awm ka inti bik lo e. Inhnuaiah chhukin ka nu ka kal tur thu ka hrilh a, pawisa ka dil zat bawk. Ka pa zawkin min pe a, ka pu tena phei har lo turin min chah mawlh mawlh. Kan kawtah Sangsangi te ka nghak a, kan lo thleng tep a tihna rei tawh nen an rawn lang har hle. Call tumin ka phone ka la chhuak a, Christona rawn kal ka hmuh vangin a lam ka pan ta zawk. A rui tih hriat tak hian a kal nguai nguai a, Khawlum teh reng nen kawr lum dum lianpui a ha a, lukhum a khum bawk. Kekawr dum, pawr leh balh hmel zet mai hi ha a, kawngpuiah chuan tha nei lo ang maiin a kal. Kriston, ka tih rual chuan a lo hawi chhuak ve vat. Abigail, nangmah law? Nawi niaiin a rawn ti a, a hmai chu hnekna tih hriat takin a duk ruih a, he pa ka hmuh hian ka rilru hi na ziah. Kriston, khawnge ka li tum? Haw rawh, lo kal rawh in inah ka va hruai ang che, tiin a ban va vawn mai ka tum a. Thei leh thei loin a ban a lo vai a, zu rim lah chu nam tak a ni. Min khawih suh, ka bal lutuk, meng mang lo a nui sung hian a rawn ti a, ka en tlawk tlawk. Haw rawh, tiang hian chhuak fo suh ka tih che kha, tiin a ban chu ka vuan lui a. Abigail, hawna tur pawh ka nei tawh lo, ka pa in min hnawt chhuak a nih chu. A fapa neih chhun hi min hnawt chhuak. A chhan i hre duh em? A chhan chu maw garage ka hal a, enge ka hal lovang, pawisa min pe duh hleinem. An in lam melh ngurin a ti a, tawng zawi turin ka lo khap vat. E, Abigail, ka ba ka peng che aw, tiin a ipte zen a, a la zen fuh lawk thei lo. I lakah ba neih ka duh ngai lo, a chhan chu nangmah chiah hian min hrethiam thin. Midang ho hi chuan miten awm tak angin min ngai vek a, nangmah chauh hian min hmangaih, min hmangaihtu awm chhun ka thiannu, a ti a, a mit pawh meng mang tawh lo reng reng. Kha le ka ba, tiin a kut a rawn hum a, ka dawh ve mai. Zanawt khawr chhe deuh hi a ni a, ka rilru nat zia chu aw. Ruat dik, tiin Kristona nu Nu Dindini rawn tlan phei a, Kristona chu a rawn kuah vat. Nu, ka haw duh lo a nia aw. Kristona lah chuan a ti nawi niai a, a palian ve bawk nen Nu Dindini bawhtlu tur chu ka va dawmpui vat. Ruatdik, min kuahpui mai teh, a tih vangin Kristona kut lehlam lehlamah kan kuah a, an in lamah kan kuah phei chawt chawt. Ka pa hian min hmangaih ve lo a ni, khawlaiah riak rawh min tia, ka riak khawp ang, a ti leh bui bui a, a rit bawk nen a chet chek avang chuan kan kal hlei thei meuh lo. A room thleng ka kuahpui a, a room lah chu hnawkin a rim a tui lo hle. I chhuak dawn a mi? Thaw hakin nu din dinin a rawn ti a, ka lo bu ringawt. A rit bawk a, kan hah dun hle mai. Zan inah home ah kan dah ang, tiang reng chuan a thi thuai ang, a tih chuan Kristona mu chu ka en a, a tep chuap chuap. A pawi loh zawk ka ring, khawngaihthlak viau mah se home ah dah phawt mai rawh u, thlah ka lo tum ang, tiin ka phone ri chu ka chhang a, Sangsangi lo ni. I rei thei e, in kawtah kan ding reng tawh, a rawn ti hlak hlak a, ka ner nung mai. Hnial chak viau mah ila, ka lo kal tiin phone ka dah a, Nu Dindini pawh chu be leh tawh lovin ka chhuak vat. Nu Dindini hi a rawn haw lehna la rei lo viau a, a fapa tianga awm tih a hriat vanga lo let a ni pakhat. Mahse, a tlai tawh a ni, an tlai mah mah tawh. Khang hun chhung khan an fapa hi a chhe hneh tawh lutuk a, chhan chhuak leh tur chuan hun a duh hle ka ring. Kawngpui ka thlen rualin Sangsangi kan in lam hawi hian a ke lo per at at. He lamah tiin ka ban ka va vai zauh a, a rawn hawi phei rang hle. A hnungah bike pahnih dinga phur an nei lo ve ve. I rei thei ka ti, ka rawn phone na che rei tawh nen lenna hun pawh ni tawh lo, a lo ti phawr phawr a. Zawk zamah che chuan a. Ka nghah reng hnuah cheu nih kha ka va kal, thu hi uar mah mah zel, ka lo ti let ve hlak. Hei, Remruata leh Bawihpui an nih hi, tiin bike a chuang te chu kawk a, a dik lohna sawi hi chuan thu dang a sawi hnan hmak zel. Khawi zawkah nge ka chuan dawn? tiin chu mite chu ka va melh a, an nel awm loh hmel ang reng bawk si. Min tlukpuitu ka inphurh tir tawh ngai lo, a ti hmak a, min sawi chhan emaw tiin ner nungin ka en, a hmasa zawka ding chu a en daih thung a. Kha thil kha sawi chhuak ve sek lo mai teh, i ruih lutuk vanga tlu kan nih kha, bike a chuangpa chuan a lo ti rum al. I ruih ve tho vanga tlu kan nih zawk kha insawi fihlim hmak chuan Sangsangin hnehsawh zetin a lo ti ve leh. Hmeichhe zu inching ka phur fo peih kher bik lo e, nang kha rawn chuang rawh, ti hlurin min rawn en a, ka hreh ru kher mai. A khang lang a, inching tia sawi tur ka ni hlawl lo rem te, Sangsangin a lo ti let ve khar khar. Kha hming hnai sai lo khan min han ko leh teh, i chak lo viau ang. I hming a ni miau, Remruat a ni na na na, fel te ka tih daih che in, nui hak pahin Sangsangin a lo ti ve leh. I ka kha ka la ṭhui pin sak ang che. Rum deuh a melh chungin Sangsangi chu a ti leh a, min rawn en leh in, I rawn chuan dawn loh chuan ka tlansan dawn che nia. A pawi ka sawi tai maw tih tura rum hian min en tawh. Hmeichhe ho hne awmzia em em hi chu in rei thei si, neuh neuh in ngah si, hne awm lutuk. Dominica lah hian min tir ve ziah leh nghal, tiin a phun bul bul. Mipa phun ching, hmeichhe hnial hrat bawk si hringnun fake dan tur hi Remtea atang hian ka hmu thei. Sangsangin a ti leh chiah chu, chu pa chu a bike atang rawn chhukin Sangsangi rawn pan chhur chhur. U Remruat, U Dawman kan thleng tawh ti nia, pakhat zawkin a rawn tih vang chuan a lam a hawi phei zawk a. Kan lam rawn hawi lehin Sangsangi chalah ri fuk khawpin a kuk a, bike lam a pan leh nal nal. Lalremruat, an na lutuk hmel a! Sangsangin a tih chuan a ban bulah ka sik sawk. A limit chin a pelh chuan kut a thlak hreh dawn loin ka hria. Ṭi ru deuhin Remruata an tih lam chu ka pan phei a, a hma zawn chu rum deuhin a melh a, biak pawh chak awm loh ngawih ngawih. Ka lawn a nia, ka tih pawh chuan a ngaihsak eih lo. A bike a sangin a seat a tawi bawk si a, ka la lawn hlei thei mai lo lehnghal. Hreh deuhin a darah ka vuan a, ka lawn ve thei ta hram a ni. Tlan hmasa ru, a na lutuk tunge? Sangsangin a tih that vangin ka hawi phei zawk, a lu lo dawm vawng vawng. Kan in lam ka hawi a, phir pathum te pil zawk hman ka han hmu. Sangsangi lam ka hawi leh chuan leiah chuan tennis ball lir ka va hmu a, saw sawn an rawn vawm tih hai thei ni lo. Ka naute, ka ti hman chiah ka hma thu chuan bike a ti nung a, chak lutukin a dawk chhuak nghal. A t-shirt hmawr ka hmer khawm a, nghet deuhin ka vuan ṭung. A tlan chak bawk nen hawi pawh ka hawi chhuak ngam lo. Rei vak lo kan tlan hnuah ding thut a, a helmet chang lutukah ka lu ka tauh ri chawrh, ka eiah deuh ṭhat nghe nghe. Chu pa lah chu hria ang pawn a awm duh eih lo a, rum deuhin ka melh vak a, awmzia erawh awm lo teh e, min hmu thei miau lo. Kan hnunga mite an rawn lang tihah chuan inrinlawkna awm eih loin a dawk chhuak leh nghal a, ka tla ṭhelh nghe nghe. Ngamila chuan a hnungah hian ka theih tawpin ka chum sak ang mawle. Rei vak lo kan tlan leh hnuah ding leh chawt a, tun tum erawh a hnungah ka innem khalh hman, ka insawh tawh em lo. Hmanhmawh deuhin ka chhuk a, a lo inring hman lo nen a bike ka ti tlu ṭep. A phun hluk a, parking lamah chuan a tlan phei a. En pawh en zui peih loin damdawi in kawtah Sangsang hi ka lo nghak ran, an lo lang ve nghal mai bawk. In va han tlan chak em em, i sam phe tak ngial pawh kan hmu hman lo, ka bul an rawn din rualin Sangsangin a rawn ti a, a chhuk nghal bawk. Bawihpuia tih pa pawh Remruata tlanna lam panin a tlan ve a, Sangsangi nen kan ding dun ran mai. Inchungah min nghak chho nghal mai ang, a tih vangin inchung lam panin kan inzui a, midang kha kan nghak dawn lo em maw ni? Kar lian nu Rebecca i rawn chhuk dawn a, ka peih lo lutuk. Lift kan chuan laiin a ti a, a hmelah pawh phur loh zia lang thei, a ner nung mai. Sangsangi nu hi vawi khat chiah ka la hmu nain a den ve hle tih erawh ka chiang hman hle. Ka nu hi ang peih ka ti hle nia, ka nu lakah chuan Sangsangi nu nu Rebecca i chu sang vah vah tak a ni. Ka nu hi Queen ni ta se, Sangsangi nu chu King a ni mai. Mi hauhna tur an hre thei dun ropui si a. Kei chu ka naute harh u chuak lutuk vang hian min hau tlem zawk a, Sangsangi chu ka sawi thei lo zawk, nu Rebecca-i hian a kuhva thial ka ti mai tiang vel chu. Scan floor kan thleng a, kan hawi kual thuak thuak. Sangsang! Rawn tiin Keroin a ban a lo phar a, kan pan phei ve nghal mai. Ka hming an lo lam tep ang, hetah hian lo thu ve ru, a lo ti sawk sawk. Khawnge changtupa? tiin Sangsangin a lo zawt let a. Nizanah ka zun chhuak kha ka insum zo lo a, khumah ka zun ka cheh amaw? Dominic-a na su vek! Nui kar kar chungin Caroline-in a lo ti a. Sangsangi erawh a awmna hmun a theihnghilh emaw tih tur khawpin a nui ring. I nui ring thei lutuk, Dominic-a hi chu ka pum rap ru viau mah se a fel ve nia, nitin deuh thaw hian thil min lo hawn ziah, a ti leh a. I pum a rap a? tiin ka va thlek a, Sangsangi nen chuan an hmui an hup a, an lo nui tut tut. Naute neih dawn chuan a phur lutuk. Mahse Kerawih pum chhunga naute han awm hi a rap tlat alawm, ka en che te hian i pum chhunga naute ka mitthla a, ka ti hlei thei lo a ti thin a. Nui pat patin Kerawin a lo ti a, kei pawh za lo deuhin ka lo nui. Ruat dik, i fel ka ti teh mai nia aw, i lo kal pawh ka ring lo a, mahse min ngai pawimawhin i lo kal hram hram a, ka lawm tawp. Sangsangi lah hi a la naupangchhia bakah thian siam harsat chi nia, in inkawm hi ka lawm tawp, keiin pasal ka neihsan ta daih bawk sia, inkawm char char ru aw, ka lam rawn hawiin Keroin a ti leh a, ka lo bu nghat nghat. Ka naupangchhia lo, kei aiin ruat diki hi a la naupangchhia zawk, kei chu min kawm lo se college pawh hi chawlhsan ka ring. Sang sangin a lo ti vei fahran. Min tawng hi van nei fe zawk, min tawng lo la chuan kawm tur pawh i hmu zo lo tawp ang, ka lo ti ve leh a, kan pathum chuan kan nui kan nui mai. In lo thleng ve thei hram maw? Mipa pakhat hian a lo ti a, kan en deuh thap. Chu pa chu a lai ve deuh nge za lo deuhin a nui suk a, a tukhum a hiat neuh neuh. A lum i ti tawh sia, tui ka la lei lo, tiin Kerawih chu puan huh hi a rawn pe a, Kerawih chuan la in a hmai a dep nghal mawlh mawlh. Ka tui hal a reh daih, kan hming an lam tep, kalsawn tawh lo mai rawh, Kerawih na tih vangin a bulah va ding a, Kerawih chet deuh hlek chuan a ngaihven zung zung zel. Changtupa leh changtupa nih hi chu in va han inhmeh dun tak. Mahse kan tan chuan in hmuhnawm vak lo, over lamah in kal. In induat dawn tih chu kan hre lutuk. Mahse over lo hram hram teh u, ten lamah in kal dawn tlat. A hmai zap hliau hliau chungin sang sangin a lo ti hlak. A bialpa hmu zo lo sawi awm tawk lutuk. Chu pa chuan a lo ti ve zat a, a kiai pah suk bawk. A thusawi lehmah chu a inhmeh lo hle bawk. Tikhan min ti vel lo mai teh aw, awm lo ila chuan e ka thiannu hi i nupui a la ni lo tawp ang, Sangsangin a ti leh a, chu pa chuan a chhang duh tawh eih lo. Caroline-in rawn koh hnuah an nupa chuan an inzui lut a, keini erawh kan la thu reng. Assignment kha engtin nge kan tih ve ang, nizanah engmai rawn sawi tawh bawk si lo, phone khawih pahin a ti niah niah, ka lo hre chang tawh lo reng reng. Zan inah kan ti mai dawn mi? Mahse ka pute inah chaw kan ei dawn a, kan rei deuh mai thei, tiin ka chhang a. Ka pute in atanga kan haw hun a tih dun kan rel a, ka huphurh vak lo bawk a, buaina a awm lo. Khawnge min lo hruaitute kha? tiin ka hawi thuak a, an lo chho lo ve zawk nge? Hei, kan insual mek, a tih vangin a phone ka en a, Remte tih nen sticker inkap lai an lo inthawn nasa mai. Eng nge awmzia? Kan indo a nih hi, sticker spam tam zawk chu chak, a ti mai. A hmet tang lutuk chu sticker cute deuh te hmet palh thin a, a han delete leh rih thul. Naupangchhia ka ti tak tak a ni. Kerawih te rei dawn an luh hnuah an rawn chhuak a, a mittui a rawn hnam deuh tuam tuam. Thil dik lo a thleng a mi? Dominic, i hau leh ringawt em ni? Sangsangin a phone dahin an lamah phei a, Kerawih chu va kuah vat. Hau mai mai lo, phir a pai thun lo hrilh a, a tap leh ringawt tawh nih kha, a lo ti ve hmak. A mittui a tla hma ropui si, duat ila tap, vin deuh ila tap, a thu ka awi lahin a tap bawk. A ṭah belh lutuk hi ka hau emaw in ti ziah hlawm a, ka duat teh reng nen hian a ṭah belh tawh nen rai lai chuan an rilru no ṭhin an la ti ta deuh deuh leh nghal a, a ṭap kum tluan theih mai ka ring, ti lehin a phun bul bul. Ehe, yes, ka duh lutuk, ti hlutin Sangsangin Kerawih dul chu han chul a, keipawh nau phir pathum ka nei, ka lo ti ve vat, ka lo phur pui ve ngang mai a, Kerawih chu Sangsangin a kuah deuh chhen a, Dominic-a an inkar a lo tlak zeh tum te chu an nam sawk sawk mai. Hmeichhia ve ve ni se, pakhat chu hming ka phuah ang a, a changin ka riahpui thin bawk ang a, ka fa tur min hrin kep a ni mai. Sang sangin a ti heh heh a, hah thlak hian. I duh chuan i awm ve dawn nia, ka fa tur min vai kep chu ti kher lo teh, Keroin zawi deuh zawkin a ti a, Sangsangi phur lutuk chu a khap hleih theih meuh lo a ni e. Ke in inhnuai lam kan pan a, Sangsangi chu au leh thut thin, kan khap seng mawlh lo. Engtin nge in siam bik? Phir hi siam dan bik a awm em? Nakinah min hrilh ve ru, phir neih ve hi ka chak lutuk. Mahse, pum chhunga naute pahnih awm chu an chep lutuk dawn lo a mi? Tih ang reng te sawi a, a kal te chu hnung lamah rawn inher leh thut thin. Hahthlak bet bet tak a ni. A tlai deuh tawh avangin Sangsangi te ka zui lo a, Remruat thinchhiahan ka pute inah min thlah dawn avangin a hnungah ngaih ngam lo deuhin ka chuang a, a tlan chak ang reng si a, thla muang hlawl lo a ni. Ka pute veng kan thlen chuan an awmna ka sawi a, a bu nghut ringawt. Kawngpuia awm an nih vang hian hriat hran a awl ve pah hrim hrim. Ka pute kawt kan thleng a, an in compound chhunga bike sil mek Remsiama'n kan lam a rawn pan vat. Remsiama te hi ka pute thenawma awm an ni. Ruat dik, chawi lo ei ve dawn a mi? Tlang nel deuh hian a rawn ti a. Aw, tih bakin ka chhang peih lo. Keipawh ka bike ka sil zuah ka rawn phei ang, a tih pawh chu ka chhang lo. Remruata chu a rawn melh zauh zauh tih ka hriat vangin ngaihdan tha deuh ka nei. Ka lawm lutuk aw, i thlen hunah i rawn sawi dawn nia, tiin Remruata chu ka nuih var var a. I number ka nei ringawt hleinem, tiin min rawn chhang let a, a ban bulah ka sik hlak. Ka lo be mai dawn che nia, fimkhur la, chak deuhin tlan suh aw, tiin a ban bulah zawi tein ka hnek sak a, a lo nur nasa mai. Ka tlan muang thiam lo, ka number i nei ami? a rawn ti leh chhet chhet. A lan dan aiin a mawl daih he pa pui hi. Kal tawh rawh, ka lut dawn, tluang deuhin aw Remte, ka ti chu ka ti sual chiang hle. Khati khan min ko hlek suh, Vandinsangi ka su thui pin sak al a ngai, mi han koh leh na teh i chak lo ang, a rawn ti hlur a, ka tep chap chap tawh ringawt. Thianpa, hmeichhian vin ngai em ni? Remsiaman a rawn ti ta reng a, hahthlak ka ning a. Ka vin tur ai duh i rawn thlang thei ka ti em ni? Remruatan a rawn tih chuan pawi ka lo ti khawp. Ka duh ka thlang hleinem, mipa i nih chuan mipa takin awm rawh. Kan lam rawn panin Remsiaman a rawn ti a, Remruata chu ka nam ngawng ngawng tawh. Engtia pa ngei nih kan lo en dawn a mi niang? Bike a chuang zawkin a tih leh chuan Remsiama lamah zawk ka phei a, ka va nam rawk rawk. Hmeichhe thunun theih lek a pa kha chu mipa dik tak an ni thei ngai lo, a rawn ti leh a, Remsiama chu an gate chhungah ka theih tawpin ka nam. Hmel ah leh Remsiama'n a tih rualin bike tlan chhuak ri kan hria a, ka in la hrang rang hle. Remsiama chu rum deuha melh lehin ka pute in lam ka pan san nal nal. Abigail-i pawh rawn thleng e, i nu te pawn rawn thleng tep ang, ka pu in a lo ti var a, a bulah rei lo te chu ka thu. In lo leng khat lutuk, chu eikhawma in lo kal loh pawh hian lo leng fo rawh, i u si zetin scooty thar a nei dawn leh nghal a, a hlui pawh saw a la thar teh a nia, a tih vang chuan ka phur chawp chilh nghal. Tuna ka scooty pawh hi u si zeti ta hlui a nia, zir nan ka tlukpui ngun em avangin a mawi vak tawh lo. Khawnge u si zeti chu? Phur deuhin ka ti nghal a, ka pu chu nui vur vur. Choka ah sawn i nu biak i nen an awm, thawmhnaw pek tur che pawngah thu sawi kha a tih leh takah phei chuan phur deuhin choka lam ka pan. Abigail, i va lo thleng hma ve, nu biakin a rawn ti nghal var a. Lo kal rawh, pu run hi min lo chanpui rawh, u si zetin a lo ti ve thung. A zualpui hi ti zo ila, ka thawmhnaw bawm kan hai dawn a nia, u si zetin a tih leh chuan aw rang tak ka ni. U Sizeti thil hlui hrim hrim hi chu chhe tak tih tur a awm ngai lo. Thawmhnaw phei chu a hak ngai miah loh te ni hlawm a, chuvanga phur em em ka ni. Ka nu leh pa te chuan min lei thei teh meuh mai. Mahse u te thil hlui chhawmtu nih hi chu a nuam ve hran pa hrim hrim. U Sizeti ta hlui ngat phei chu neitu nih a nuam hliah hliah. A to in a nalh theih mai bakah a mawi thei em a ni. Mahnia ka hrilh pa che kha i hria em? Min biak a la thulh miah lo a tih vang chuan ka mit ko ka kan ak. A number ka block pawn number hrang hrang atang a rawn tia, college lamah an lo hre ve zel hlawm nen min chhaih nan ka thianten an hmang leh nghal a, ka haw tak tak a ni a ti leh a. U Sizeti bial pahlui hian a then duh miah lo a, U Sizetin ngaihzawng dang a neihsan pawn a then duh chuang lo. Sim card theh a, an ti ni lawm ni? Nui hakin nu biakin a rawn ti a, U Sizeti chu a ner nung. Sim card theh tih ngawtin an ko tawh. Sizeti biak nan sim card a bawmin a lei te an tia, college kal te hi phurna pawh ka neih loh phah. U Sizetin a ti hlak hlak a, nu biaki nen chuan kan ngaithla dun kar mai. A hmel chu chhe lo, a pa pawh kan professor a nia, chhungkaw harsa an ni lo. Mahse mizia hi ka duh lo, induh tawkna nei lo lutuk te hi ka duh lohna. Then eng ang pawh ni la min then duh miah bawk si lo. Rosangpuia anga mipa mak hi ka la hre lo. A luhlul han ti dawn ila, engkimah ka thiam lohna pawh ni se ngaihdam min dil chiam zel a, a thluak te hi chiang lo emawni tih chang ka nei, tiin beidawn hmel deuh hian a sawi a. Han thu rawn tur pawh ka hre lo, ka ex te nen an mizia sawi dan a inang lo hlawm ropui si. Purun kan chan zawh hnuin inchungah kan inzui chho a, bathroom ah lut leh rih. U Sizeti pa hi ka pa te unau zinga upa ber a ni a, a thi tawh nghe nghe. A nu hi tunge nih ka hre lo a, a chanchin pawn sawi ngai lo. A pa thih hnu pawn ka pu ten an enkawl chawt a, duat pawn duat. A pa pension hlawh hi a chang tawp a, ka pi leh pu duh danin an ro te pawh U Sizeti hming vekin a awm. Tuman kan thik ngai lo a, ka pu pawn thik a phal hek lo. Abigail, i nu in pawnah bungrua min lo lakpui rawh se ti, zuk chhuk lawk rawh. Bathroom atangin U Sizeti rawn au lang lang a, inhnuaiah ka chhuk leh rih. Ka pu chu TV enin a lo thu muhil a, pawnah ka chhuak tlang. Tiang bike hi enge tangkaina, bungrua phurh tam theih bawk si loh, a ri ring em em leh nghal a, scooty lei zawk daih rawh, hetiang hi chu tangkai lo lutuk emai. Ka nu in a ti hlak hlak a, bike ah la chuang reng. A phurtu lah chu a ner nung a, Tunge nih ka hre miah lo, tinge ka pa te rualin a lo kal loh ni? Khawnge ka pa te? An dinna lam ka pan phei. A rawn phei hman tep, ei rawngbawl a ngaih ka ring a, thenawm tlangval ka rawn inthlah tir a nih hi. A bike lah a mumal lo si, ka chhuk thei lo, min lo chawi thla teh. A rawn tih vangin a ban bulah ka va vuan vat. Ka lo inthlah tir kher kher a ni, hmanhmawh thil a chuan ngei ngei a ngai ang tih hlauhawm chhuk a har si, tiin a la phun hram a, a khalhtu chu ka melh zauh. A lehlamah sawn ka slipper a tla a tih vangin a dinrem hnuah a chapal chu ka va chhar a, ka ding bike ka en chu thil ka hre chhuak zawk. Kun meuhin ka en tha leh a, a sir ran dan chu ngun deuhin ka en. A bike ka han en chian leh takah phei chuan ka chiang tawh hle. Engei en? Titu chu phawk deuhin ka melh a, ka en dan vang chuan mak min tih hmel hle. A hre chhuak ve thut aniang. Nangmah kha, inkawk ve ve in kan ti rual that. Abigail, i va chhar rei ve. Ka nu in a tih rualin ka kut ka la sawn vat a, ka la en reng thung. A ni erawh a then deuh sak a, min nuih tlawn nghal var var. Min sutu kha i ni maw? Ka tih rualin a hmuiah a kut zung chal a dah vat a, ka nu chu va thlek zawk. Ngaihdam dilna chang pawh i hre lo. Ka sawi lai mekin ka hmui a rawn hmet phui a, ka beng thla rang hle thung. Hei hi lo khai rawh, eng nge in tih? Tiin ka nu chuan a rawn ti phawk hru a, a lam kan hawi rual zawk. In inhria em ni? Ka nu bawk a ni. Kan pahnih chuan min entawn sek. Kan inhre lo, a rual bawkin kan chhang leh. In va han mak e aw, ti ringawtin polythene chu a man a khai a, inchhung lama pan nal nal. Zui luh ve nghal mai ka tum chu, i pawisa chawi zat lo sawi rawh, ka lo rul ang che, chu pa chuan a lo ti reuh a, inher lehin, Pawisa ka chawi lo, ka la siam tir hleinem, bakah rulh pawh ngai lo, scooty thar ka nei dawn tho, ka ti let ve a, a mitmeng ti zim san a min en chu ka melh let ve ran. Ka fiamthu nih kha, i thiam loh zawk a ni tho a, chawipui lo che pawh ni la ka thiam lo ni lutuk bik lo, nui sukin a ti nih chu ka helh ru khawp. Kawng sir a ding mai mai rawn su tui nih kha a thiam zawk chui ni lo nasa, tiin pangai deuhin ka sawi. I din mai mai loh kha, hnung lamah tlan an awm em tih pawh ngaihtuah miah loin i brake a, kei a lo tlan khan ka tai palh che nih zawk kha. Nui vur vurin a ti tak na a, a awki ah erawh thiam chan tumna a ri tel. Hawi, la ti hram hram, kawng sira ka ding ka tlan chhuak tur insiam rem laiin min rawn tai a nih zawk kha. Nui chung bawkin ka ti ve leh. Kan awm dan chu lem ngawih ngawih, hlim hmel inchhawn mah ila, chhungril erawh thiam zawk inchuh kan ni berin ka hria. Scooty thar i neih dawn tho chu thiam zawk ni mah ila ka hre lo der anga i thiam zawkah ka pawmsak mai ang che. I tlan chhuah dawnin i hnung leh i hma i en hmasa tawh ziah dawn nia. Rawn ti lehin a tlan chhuak daih a nih chu. Ve lutuk hian vawm zuina tur chu awm se ka vawm zui hrim hrim ang. Vawm zui phak lo pawh ni la vawmna tur a awm chuan ka vawm tho tho ang. Manner hre lo lutuk. Ruat dik rawn ti thut vang chuan phu uiin ka inher rang hle. I va han mawl ve! ti hlurin ka hma rem siam a ding chu ka melh a, a inthiam lo ve deuh aniang a ṭi dui mai. Vawiin a rawn thlah tu che kha tunge a? a rawn tih chuan ka chek hlak. Eng atan ngei tih? Nem vak loin ka ti let. Tinge, min duh ve thei mai lo mi? a rawn ti hahthlak chuan. Duh cheila chuan hmanah khan kan inngaizawng daih tawh ang. Kei chuan mipa hawk lak lutuk hi ka ngaina lo, bakah ka duh chi ni lo. Chuvang chuan keimah i hun khawh ral reng loin midangah i rilru pe zawk rawh, i hlawk zawk ang. Ka ti teh duah. A ninawm ve tawh em a ni. Mut chhiat laia chutiang a lo sawi leh zel bawk nen ka insum hman lo. Vawi tam tak ka duh loh thu ka sawi chung pawha a beidawng duh lo a nih chuan a beidawn theih nana lo tawngkhum kha a pawina ka hre lo bawk a, inthiam lohna ka nei lo, ka duh thei dawn lo miau a. Chance vawi khat tal min pe ve la, vawi khat chiah, i duhthusam chu ka tling lo mai thei, mahse ka theihtawp ka chhuah ang, a ti leh hram a, thawk la hakin ka luhsan ta ringawt. Ni, khawnge Abby? Ka luh rualin U Si zetin a rawn ti lang lang a, inchung lamah hmanhmawh deuhin ka tlan chho. A thawmhnaw hak duh tawh loh ho a phawrh tak tak chu a vum thur thei. A phawrh thar apiang chu, Hei ka duh, hei pawh, hei pawh, phur zeta tiin ka lo la hmak hmak a, U Si zeti pawh nui tawp. Karliah scooty thar a rawn thleng dawn a, a hlui hi i nei dawn nia, mahse i ta hlui sawn i thani i pek ve ngai ang. Ka ta hlui hi a lo hauh deuh na a, ka duhsak zawk che a, i ta hlui chu pe mai rawh aw. Thawmhnaw phawrh mawlh mawlhin a lo ti a, ka scooty ka mitthla ah rawn lang nghalin mi han pek chhawn chi pawh ni lo. Ka scooty chu a rang nasa tawh lutuk a, ni thanin a duh pawh ka ring lo. Ka ti zuai raih. A pawi lo, pawisa an nei lawm. Ka thawmhnaw hlui te hi min dil min dil a, leina tur keini ai pawn an nei tih kan hre ve reng sia, a ti awm ang lo thei lutuk. Min dil apiangin ka neih loh thu ka sawi. Ka thil hlui hi chu chhawm tir zel che ka duh a, hei vang hi niang Nithani pawh hian min mil vak lo, a ti ve niah niah. Nithani hi ka pa te unau zinga naupang ber a nia, engkimah hian a duh am emaw tih mai tur a ni. Thil tha duh rualin thasen ngaihna a inla awl thiam em em leh nghal a, a unau dangte pawh hian an mil vak lo. Kan ni mah ni se a mizia kan hre chiang em a, ni Roslyn-i angin kan nel thei lo. Ka duh ang chin ka thlan hnuah a luggage min hawh tir a, pakhat maia len loh vangin ka pu luggage ka zuk la leh rih. Ka birthday chu sakawr hmui tuaiah lawm kan tum a, lo kal ve rawh aw, ka thiante nen kan ni dawn a, duh lei thiannu Sangsangi kha i lo hruai ve bawk ang a, kum tur i neih loh takin, a ti leh a, ka lo phur hle tawh. Ka pa leh ka naute pawn rawn thleng tawh a, Nithani te nupa lo thlen hun nghakin kan thu thap. Lianbera chu i va ngaihawm dawn ve, i unaupa te hian an ngai ngawt ang che, ka pu in a bula thu Alexa kuah pahin a ti a, Arona leh Alberta'n an lo nuih sawh nasa ve lutuk hian. Pu, lungleng rual kan ni tawh lo, a nute hian phal se chu school hi ka bang anga, youtuber ah ka inlet ang, khaw hran hranah ka zin kual anga, video in ka cover zel bawk anga, ka hausa chak dawn lutuk, Albert-a'n a lo ti ve pang pang. Nang kha ngawi rawh, Paul nga chauh ila nih kha, school ban phei ka chu i ngaihtuahna atang khan dah bo hmak rawh, Paul nga pawhin pass zo lo ania e. Ka nu in a lo ti fiah fak a, Albert-a chuan hmui a tih pawrh khum vak ringawt. Te ber, enge nang i rilruk ve? Ka pu in a rawn a lam hawiin a ti leh. A pu, kei chu sam meh ka zir dawn, kan thenawm insak laiah khan mi an lo awm tawh dawn a, tah khan sam mehna dawr lianpui an hawng thar dawn a, a neitupa tur chuan a thiam dawn lutuk, sam tawi pawh ka met sei thiam vek a tia maw? A that tur zia chu, tah chuan a bulah ka zir ve dawn, school ban veleh ka zir ziah ang, a jam hawp mawlh mawlh pahin a rawn a na lo ti ve. Khawvela thil tul lo ber a nih chu, i thil ei te kha va dah rawh, chaw ei dawnah khatiang tu nge ei ngai, awm ang lo thei lutuk, mihring nunphung hian nung teh u, ka nuin a lo ti leh. A nu lah hi mihring kan nia, kan nun dan apiang hi mihring nun dan a ni mai alawm, ninawm, min hau peih si, tia phun bul bulin a thil ken nen a rawn a chu choka lamah phei tau nghawng nghawng. Mampuia te pathum hi chu an la pui khawp ang, Paul nga te khan han fail thei ania e, ka ṭan em kei chuan U CZ in a lo ti a, choka atangin a rawn a rawn tlan phei rang hle. U CZ, kan thenawmpa in lehkha zir hi hlawhtlinna pawh ni lo, pawisa i thawh chhuah theih phawt chuan i hlawhtling a ni mai, lehkha zir hi chu tlem a mawl deuh ho tih chi ania a ti, a rawn ti phar phar a, U CZ i lo nui nasa. A dik chiah, Mampui, Paul ngain nih khan engzahna nge lak kha? U si Zeti bawk a ni. A tawp lam atanga chhiara pathumna, a ute chu pahnihna leh pakhatna, a ti a, a kut zungtang pathum a lo ti pir va va mai. U si Zeti lah chuan thil a zawt thiam si a, kan nui kan nui. Phir pathum te hian lehkha an thiam lo hle a, Paul nga pawh kha an fail dual, chuvangin kan kal nawn tir a, Albert-a hian hma sawn deuh ber. Midang pahnihte erawh hi chu an la chhah dun viau a ni. Ni Thani te an rawn thleng a, Tawngtaina te neiin chaw kan ei nghal. Kan chaw ei laiin Nithani chuan scooty chungchang a lo sawi chat a, mahse ka pu in naupang thil lutuk a nau Abigail in a chhawm anga a tha mai. Scooty pahnih lai in nei tawh a, in khalh seng dawn chuang lo. Abigail in college kal nan a mamawh a, a ta hlui sa chu a nauten inzir nan hmang mai mai rawh se a ti hlauh a, mahse ka ni chuan a la hnial hram. A hlui pawh chu pawi ka ti chuang lo, ka lo thawm tha ang. Phir pathum te chuan car thlengin an khalh thiam vek tawh alawm, hnathawk kan ngah thin a, scooty lek lam tur duhthawh a na, a ti deuh tlat a, tuman kan chhang tawh lo. Nithani hian online shopping a ti thin a, a tihna rei tawh bawk nen miten an hre lar ve tawh a, a deliver thei bawk. Hnathawk a chhawr hnem a, chhawr em em lo pawh puitu ngah thei hle. Nubiaki hauin eina kan ti fel a, assignment tih ka ngaih vangin u si zetin min thlah a, Alexa pawh a hostel awmna tur thleng ka zui theih loh phah. Rawn lut tawh loin u si zeti haw leh nghal a, thenawmte chu hna an la thawk tho aniang, kawngpui zawn chu a la eng tha hle. Kristona te in lam ka va hawi leh a, kan ina lut rih lo chuan ka va peng leh rih. Ruat dik lo kal rawh, i pa rorel a pawh lo la haw lo. Ka luh rualin nu din dinin a lo ti zung zung a, Kristona awmna ka lo zawt ve vat. A muhil, home a awm tir kan sawi rual khan a thinrim hlur a, a zu in turah mutthilhna ka telh ruk sak ringawt alawm, a mutthilhna a la rei vak lo. A chaw eina tihfel pahin min be mawlh mawlh. Ka va en chhin ange, Tiin Kristona room lam ka pan a, a room pawh vawiin ai ngawt chuan a fel fai tawh. Zu rim erawh a la nam hum hum a, kawi sawi zetin a khumah mu a, a phu leh uih thin. Chhuak leh thuaiin ka haw tur thu nu Dindini ka hrilh leh teh teh a, kan in lam panin muang changin ka kal. Thenawmte thil siamna zawnah hian mipa pakhat hi a lo chhuak a, meizial a zuin ka hria. A hmel ka hmu thei lo a, min lo thlir ve reng tih erawh ka hre thung. Ka lam a rawn hawi miau a, kawngpui reh lai a ni bawk nen kal chak thutin kan kawtah ka peng vat a, kawngka ka hawng nghal vat vat. Ka luh hnuah ka kalh leh nghal thuai bawk. Inchung lam panin ka chho a, ka room leh phir pathum te room inkarah chuan eng thang emawni hi awm thluah. Light on lo ila chuan ka rap fuh ngei ngei ang. Ka naute hi zawng an nung a ni. Alexa awm lo anga an zia ve deuh ka beisei. Hetiang reng hi chuan nung damin kan awm reng theih pawh ka ring tawh lo. Inthlak pahin Sangsangin ka call a, a lo la har lo. Wendy nen kan insual, kei chu ka hne lutuk tawh. Ka nu rawn chhuk se hostel ka awm dawn lo anih chuan khawlaiah pawh ka riak mai ang. He mite chhungkaw bulah hian ka awm peih tawh lo, a rawn ti nghal hlak hlak. Sangsangi hi a pute te bulah a awm a, a pute te falai Wendy nen hian an inmil lo hle. A putete falai Wendy nen hian an inmil lo hle. A putete nupa lah hian an fanun tan hlur zel bawk si a. An upa ber u Lucy awm loh hi chuan a nun a chep thei hle a ni. Mi thinchhe mi lo ni bawk nen an insual deuh reng thin. Aizawlah hian inchun nei ve ngei a, a awmna fal deuh avangin amahin a awm ngam lo a. Awm ngam pawh ni se nu hian a phal ka ring lo. U mipa pakhat a nei a, a u lah hi chhungte ngaihtuah lo chi, mahni tal tal a tal tawp chi lo ni bawk nen a rilru hah ru ve thei viau ang. Engtin nge tih che? tiin zawhna ka zawt let a, engtin vak chuan min ti lo, mahse ngei awm deuh deuh, ka hriatthiam tur si ang khan a tawng chhen a, ka hne lutuk khan fianpuiin ka vawm a, chuan min rawn vawm let ve in kan insual chu ni mai, a rawn ti leh a, a aw chang pawn a thinrim zia hriat thei. Ka nu Rebecca-i ka bia anga, ka rawn phei ang, hruaitu pawh ka nei lo, Patea'n tlaiah khan ka thlah ang che chu tia Wendy nen kan insual leh sia, ka sawi ngam tawh lo, taxi ka chang mai ang, a ti chu ka lo lainat hle. Ka lo hruai mai dawn che mi? Ka tih lah chuan rang lutukin ai a rawn ti bawk si, hahthlak hian nu Rebecca-i biak tur thu sawi hnu ah a dah a, keipawh ka inthlak nghal mawlh mawlh. Phir pathumte tih hnawk ka thian thuak thuak a, ka phun ka phun. Thil khawih tur an hre si a, an awm nana an thil an hnutchhiah tawp zel a, nei awm tak an ni. Ka tihfel hnuin paper leh notebook a phawrh a, Sangsangi lah chu a la reh vung vung. Call ka tum lah chuan a tlang thei bawk si lo. Darkar dawn chu reh tawh. Ka che lum bawk nen tukverh ka hawng a, Kristona lo thu leh run tawh. Nichin lawka a muttui teh reng nen, kawm tur a mamawh ringin va chhuah phei ka rilruk a, ka phone lahin ka va chhuak zui bawk. Ka thawm ka dim loh nen a rawn hawi lo reng reng, a rilru buai leh tawh nih ka ring. Chhunzawm zel tur.